April ni thum sang ni som ni paruk zir top ni ani a Bahzar thlirtute Good Friday chibai kan bu ka cheu US President Donald Trump chuan Iran indo na chungchanga US mipuite hnenah thuchah asoya White House a thu soi hi US mipuiten live an ngai thlak thei turin TV a ti chuani a online platform sang a ti chuani boka he a thu soi hi Iran indo chungchang bi ka official a thuchah soi voi khatna ni chungin social media lama lo zia to bak thil thara soilem lo ani Trump chuan Iran indo na chu top trap to ti soin Irana anti turan ti zo hnai ni in asoya social media post to thin ang thawin indo na ti top dan tur le ti top hun tur ro man nan nei dan ero asoi chiang lo thung President Trump chuan Kalhlen ta chung khan Iran chu hne taka be ani a mi then khatin an la hriat ngai lo hne nan chang don ni in asoya US chuan Iran chu kar hnia tanga kar thum lo om le tur chung hian theito pana in an be chun zom don ni in asoi bok Trump hian social media lama Iran indo tir khan he indo na hi kar lia tanga kar ruk chung vel o tur ni in alo soi zau to a alo soi to thin ang thawin Trump chuan Iran Navy anom to lova an indo tho na te po thir chi amai an ni to an hroi tu te zinga atam jok chu an thi to a IRGC command le control mun te po hetia thu ka soi mek lai hian ti chiat bel zel ani atia missile le drone an ka chhuat thei po ta hniam zela an ral thuam siam na hun le rocket ka chuan na mun te po bom tar mek zel an ni a tlem te chawan nei to atibok minute somni chung thua soya hian Trump chuan kumsang ni le somni panga president kani le tir nia tang khan Iran hian nuclear ral thuam an nei ka phal lo thu ka lo sei to a he Islamic Republic hian dead to America dead to Israel ti chu kumsang khazakwa somsari pakwan din tira tang khan an aw hlani atia Iran chuan an tho pui Hamas te mangin Israel an beya an ro rel na du lo tu te chunun rong takin an machona ni atibok heng fir fiak te hian nuclear ral thuam an nei chuan khovel tan tor zo rual lo hlau om man ni dona kan chen na le ram hroi tu sual le nun rong ber te hian nuclear ral thuam an nei ani chuan nuclear ral thuam ven himna hnuaya fir fiak takin an chenga tharum mangin ramdang an runanga mipuitam takan thatang chu ka thlen tir ngai lowang ati Trump chuan indo na in biak na than jok thu asoya ma se Iran chuan in biak remna nei tuma malak na chu an narawangin Israel ne nan indo line ni kumjun thla khan Iran nuclear mun te bom sak ti asoya hemi hnu hian Iran chuan an nuclear program chu chun zom la in atomic bomb an nei man tre pani dik tak chuan kum tam tak chung chu mi zong in Iran hian nuclear ral thu man nei tre pan ti veka ma se to pa chuan engban ti tak ngam lowa thu soya an to pani sipai manga runan soi thin te chu thil thleng ngai lo ni a keinin kan ti ta a kan ti tur kan hlen chuak trep to Middle East kan tho pui Israel Saudi Arabia Qatar UAE Kuwait le Bahrain te chunga lom thu ka sai anni hian min pui thale a ti na tan ni kan phal lova kong tin renga an hlo cham kan phal hek lo atibok Trump chuan Iran a rorel tu tha kan tum ngai lo thu asaya rorel tu te in thak thleng na ero an hroi tu tam tak an thi me ka wangin a thleng lo thei lo thunga tuna Iran ram rorel tu te chu sa kho at chil na nei tlem zo rin tak zo kan ni atibok President Trump chuan Iran tu yal thei mun te chu bei ol sam ber ni ma se an la bom sak du lo nia soin in rem na kan nei thuai lo chuan an electric siam na mun te kan bom sakang na takin a in dotin kan bei mai thei an tu yal thei mun te chu bei ol sam ber ani chungin kan ti chiat sak du lova a chan po an tan dam kho chhuat na le indin thar le na chance a chedon lu tukani ati Trump chuan Iran chu Middle East chok buai tu an ni ti soin tuna chuan midang ti buai thei din hmuna an ding to lo he indo na hi in tu le fa te tan ani tuna chuan US mipuite chuan Iran vawna le nuclear an nei hlau thawng lovin hmalam hun kan thlir thei to ang kan thil ti hian khovel le America laka vawna chhak chuak reng Iran hlau omna chu ti re meka kan hna kan zo huna chuan US chu tun hma zong a in a him to zok dona a hausa in ro pui zual zelang atibok President Trump thu soi zo hnu hian Iran sipai khatam al anbia central headquarters thu puang tu chuan Traman Iran sipai ral thu man ti chiat sak de vek to nia soi chu do tani thu asaya Iran sipai chakna chungchanga US en thatu te thil hriat chu diklo na sa hle ni in a soi
Iran sipai thupuang tu chuan US chuan Iran ral thuam nei dan le an thil ti theina an hremi alo ni in a soya kan sipai thil ti theina chungchanga in thil hria thi akim chang lo hle a kan chakna turu tak hi in hra thiam mi alo ni kan missile siam chuan a hmun poimo te ti chiangin in ngai reng reng su hmun hlaka na te drone tha le air defense system tun lai berber le kan man ro thabik te phei chu in khoi phak lo reng reng atiani Central Khatam al Anbiya headquarters hi Iran sipai panhi Iran army le IRGC te khai khom tu le su izom tu ani a thupuang tu chuan US chu vauzuin kan hmangai he muslim ram laka tharum in tho man hi in mudon khop mai in chirna dai to lo tur nei khopa kan chin chau chewa in pek ma chuan he indo na hi top lawang tuna in tor na chun zom turin na zawka be na ma chon turin lo in ring rau atiani IRGC te point US le Israel vauna thar ran chu ave ngala Iran sipai ten UAE le Bahrain la aluminium plant lian an be na chu ai te chin na chawani ti sain hei aya channa na zawk hi in muthua yang anti nimina thu chuan siama IRGC te chuan an hmel ma ten Iran thil siam na hmun ten beih ani chuan Iran chuan na takin a chang le zel don anti a hemi ma hian UAE aluminium plant chu khar ngai khopa chiain an ka saka he plant hi siam thale tur chuan kum khat IRA huna du don ni in an soya aluminium Bahrain plant an beina po thok tu pahni in hliam an tuarani nimin khan British Prime Minister Keir Starmer alo puan lok to angin ramsang sang somli foreign minister te chuan State of Hormuz hon le ni thei dan tur sei hovin meeting an nei nimina online meeting virtual summit hi UK Foreign Secretary Yvette Cooper chuan a kai hruaya State of Hormuz hon ani le theinan politics lama hmalak dan tur an sei hova he meeting a hian Iran do mek tu US po som ve an ni a ma se President Trump chuan State of Hormuz hon le hon lo chungchang chu an hna ni lo thu a saya US balai an tel ve lova meeting a tel zinga hian France Germany Italy Canada Japan le UAE te ba ka India te po an tela Iran chu he straight dang to lo turang enin sumdong longten Strait of Hormuz chu zalen takan paltlang theina na hmalak ni se ti in thuchah an siama ming an ziak bokani he meeting hi Hormuz Strait honani theina na hmalak na hmasa ngai ani a ramsang sang official omna working level meeting in he meeting thurel hian bo zui zel don ni in an soi he meeting a hian Strait of Hormuz honani le theinan hian tharum man tumnan nei lo thu chiang takin an soya chuti lai chuan British Prime Minister Starmer chuan longten har satnan to lo nana ro man na siam tur hian sipai lam mi thiam te man an ni tur thu a soya France President Emmanuel Macron point tharum hanga he straight hon tum chuan ngai tu na omlo ti sain ti dan thaber chu direct a Iran biak ani ati ve bok pon to thin angin Iran chuan an ram bei mek tu US le Israel ba ka an thurwal puite ti lo ram dang long te tan Strait of Hormuz kharani lo thu an soi ani France President Emmanuel Macron chuan nimin khan South Korea ramatlo a heta hian thu soi ni US President Trump chu ni tina ma le ma in hnial thina puwa ni tina tong lo turina hriat tir Macron chuan Trump chu nei to chungchanga ni tin engemaw soi thin le rin hlelna siam thina puwa President chu thu tak tur ani a thu tak tur chuan nimina thu soi voina hnial le thin tur ani lo ani na taka chuan ni tin engemaw soi reng lo tur ani atia ni tin mai nei to chungchanga rin hlelna thu soi reng mai hian pol chung rila ti chia thil sang hol kuala ni tin tong reng mai kan omani atibok kan hriat angin Trump hian Iran an beina nei to ram te chuan an tran pui lo mai ni lovin an ramah US military base te po Iran beina na man an phal lo wangin na takin a soi sela nei to atang US in hnu do te po a soi ani Strait of Hormuz chungchang po soin Macron chuan sipai chakna hmanga Strait of Hormuz lak mai soi te po an oma US po in engemaw lai khan a soi boka thil ti chi lo to pani hun rei taka du dona tuipui kam mai om IRGC ten ral thuam thatak tak nen an ven renga wangin a hlo om lutuk Hormuz Strait honani theinan hian Iran biak topa fu ber chumi tur chuan in ka hai neya in biak na nei angai ani ati nimin tlai khan President Trump chuan social media video post in Iran kho pui teran chimlama leilian tak B1 bridge bom chiat lai langa Iran rama leilian ber chu man le to ngai lo turin a chimta adang po chimbel zelang atlai luat main Iran hian in rem na siam thuai ro se ram ro pui tak ni thei kha engma lowa chang me kani ati
heti lai hian Iran chuan Jordan ram al asraka US jet fighter te chu drone mangan beih thu an puang ve nghala. IRGC media agency First News chuan B1 bridge bom chiat phubalak nan Iran chuan Kuwait, Saudi Arabia, Abu Dhabi le Jordan le lian ten bitum don ni in an puang ve ngal bok. IRGC te chuan nimin khan Bahrain Amazon Cloud Computing Center an beih thu an soya. US le Israel tranpuitu company te chu beih thun zom zela an vo boka. US hnenah ten warning an ngai poimo lo wangin Bahrain Amazon Cloud Computing Center chu ti chiat ania. Hei hi an thlatu le firfiak te laga chet na masaberani. Min beih thun zom zel chuan kan puan to company te hmun po kan beih thun zom zelang. Helai biala heng company lian te himna hi US President Kuta ain khatani antibok. Heti lai hian Austria chuan an ram chung boruak chu Iran beinan manan phal lo thu ni min khan an puang ve le ta a. Hemi ma hian Spain, France le Italy te chuan Iran beinan an ram manan phal lo thu an lo puang to ani. Nimin atang khan Israel ramah chuan Kalhlen Kut an mang tana. Iran le Hezbollah te chuan nilai zana atang khan ballistic mangin Israel an kap uar hle a. Iran chuan Central Israel, Jerusalem area le marlam man bituma. Hezbollah te point Lebanon atangin Haifa le chevel chu rocket mangin an kap ve bok. Magen David Adom te chuan Iran le Hezbollah te beina wang hian mi pathumin hliam na vak lo an tuar an ti a. Hliam zinga hian naupang pahni an tel an ti a. Tuipaip chia om man ti boka. IDF te chuan juda sakho hun puilai taka missile manga beina hluar an rin thu an lo soilok to wangin mipuite chu bombshell tara anom deuh vekani. IDF te soidanin Central Israel chu ballistic missile somvela ka ani a. Tun indo na Iran in ballistic missile a bei warber tum ni in an soya. Golan Heights le Galilee vela Hezbollah te rocket ka chuwa wangin siren a rina sa hle boka. IDF te chuan missile le rocket tamzok hi ka thak ani a. An ka thak lo te chu mihring tana hlau om lo hmuna tla an ti a. Iran missile pakhata hian cluster bomba te la wangin kap thama se chiat na te nawa thlen ni in an soibok. Israel Defense Minister Israel Katz chuan an hun puilai ani wangin melma beina na sadan bei sei thu sain mipuite chu IDF Home Front Command te thu ngai poimo turin a chani. Heti lai hian IDF te chuan nilai ni le nimin inkar chung khan teran khopuya Iran ral thuam siam na hmun som panga velan bom ni in an soya. An bom zinga hian Iran Air Defense System te missile ka chuan na hmun te ballistic missile le anti-aircraft missile siam na le an da khom na hmun te tel ni in an soibok. Indolai ani wangin kumdang angin Jerusalem atra na bangte Al-Aqsa Mosque le Temple Mount te chu mipuito theilawak har vekani. Bahzar ilo thira wangin kan lo me.